Kan Lalpa Isua Krista hmingin in zavaiin chibai ka buk a che u. Mizo United Methodist Kohhran Maryland hming pawhin in zavaiin chibai ka buk a che u. Amen. Vawiin hian hei hnung lam sabat upa te kan tih ang deuh ka chang ni berin ka inhria. Mo lawm tura lo kal ka ni a. Hetianga hun an chan te hi ka inring lovin a buat pawh ka inbuatsaih lo va, ka beisei bawk lo va, mahse zan khanin niminah te pawh hei kan speaker Hlutuama hnenah pawh an tur chu thusawi kha lo ngaithla dawn ni ka hretir. Zan khanin min han pe ve ta hlauh mai a, ka lawm khawp mai a, amaherawhchu chu Pu Duhawma hun ka la hek tur erawh hi chu Ka inthlahrung khawp e. Vawiinah hian hei mi hi ram tak atanga ro kal a ni angin amah hian kum dik tak sela an awm tawk em hmasa tih hi ka duh lam a ni. Mahse min lo sem ve theh ve na zarah chuan ka lawm em em a ni tih hmasa hian sawi duh a ni. Tichuan a rawn luh a, ka hmuh hmasak lian em em mai chu sawlai Dar eng lo thlawk vat vat mai sawn nia kan lawm khawp mai sawn sawn a chhan chu kan kohhran ah kan nung thlan thar meeting ah khan speaker hemi crusade te emaw camping te emaw a nih loh chuan tu pawh ruai langin Tual chhunga thuriltu pawh an sela, guest speaker pawh an sela, a chang guest speaker hian an lo hmang ah deuh thin a, chuan vang chuanin minute 40 hun hi bithliah ang tih kan rel a ni. Chuan minute 37 ah dar khan rik tur kan la ni chu. Chuan 40 nih chuan tah khanin 37 chuan i warning a nia, chuan 40 ah chuan tawp ngei ngei tur tih kha a ni. Kha ruah pawh ka hrilh a chawlh leh khian kan tih a lo sawi dawn a, sawmthum vel ah ka zo thei ang a ti ta mai a, eh chutiang em chu ni leh si lo ve ka ti a, pu Dika ni zan ah chumi thu chu ka sawi a, a in kha han pur in va rawh awm em em ve ni a ti zui a, eh ni lo ve tunah engtin nge rawn hman tawh a, hun tlem te chhungah thlarau khat a thusawi hi ni pawimawh ni kan ti ve zui a, chuvang ni lovin a. Nimin lama bulletin ka hmuh khan kan kap zui nghal ta nih kha. Me Indiana chuanin an enge ni Mopa thiante hi hmun phiattu te an ni a ka ti lo ni kha. Lo va sawi erawh an pe khi a tia. Nimin kha in bulletin kha la en chuanin groomsmen tih turah khan broomsmen tih a lo insawi a. Lo va sawi erawh tih rual chuan e. Nangpui hnenah nge ka sawi hmasa ka ka bala hnenah tih lam bang deuh kha Wendy ka pa hian an nu hian thuruk a hrilh a i sawi pah pah hian thuruk a hrilh che nia tih rual khan Nangpui hnenah nge ka sawi hmasa ka pa bala hnenah aw khan a chu mai ni lo depending bulletin khan lo pi chan phei chuanin Indiana chuanin an bulletin innei bulletin ah hianin Mo nu hming tel miah loin an lo print thin, an lo chhuah thin nge ti lo ni. Mo nu hming kha lo lang miah lo nia. Te kha a tiang thu a ka han chhawk tawh ve hmasa ni. Awle, vawiin hian An ngaihtuah tur atana ka rawn thlan chhuah chu Deuteronomy bung 30 chang 10 ka thu a ni. Pakua leh 20 a ni a, hei chhiar ang. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thua hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chuti chuan nunna chu thang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nen ti hi ni mai sela. A thu kan chhiar te kan zat tan Lalpan mal min sawm sak bawk se. Amen. Helai thu hi Mosian Israel fate hnena Kanaan ram an kai dawnna a sawi a ni a, hemi a sawi chuan hianin. In charge pawh Joshua hnenah kum 31 ah chuan a hlan a ni tih kan hmu a. Chuvangin hun hnung lam thih dawn lam thusawi chu thu pawimawh tak a ni ngeiin a rinawm a, a ni ngei a ni tih pawh kan hre theuh a. Hemi thil vete hianin ngaihtuah na leh atan ka rawn thlang chhuak a ni. A pawimawh em em a, Mosia pawn a dam hun chhung tawp lam an tlak dawn ruaia a sawi a ni a. Israel fate hnenah khan in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u tiin a chah a ni. Chu chu tlangpui thu chuanin kan hre mai a, kan lo sawi tawh thin a, kan hre bel em em a, nunna chu thlan tur, a tha lam thlan tur, a chhe lam chu thlan loh tur tih hi a ni mai a. Mahse, a bungbul lam te kan en chuanin Pathian khan Mosia hnenah khanin in va kalna tur ram chu ka pe tawh cheu ti bawk si, ka pe tawh cheu ti an la nei der si lo a, ka pe tawh cheu ti tlat bawk a. Tiang chuanin hemi thu hi kan lo hriat dan tlangpuiah hi chuanin Kanan ram a pek tawhna ramah chuan an va lut ang a, tichuanin hnam lo awmte chu an hneh ang a, an va dawng a, tichuanin kulh te an la an ti chhiang a, tichuanin khua te an va din ang a, ni lo leh khawmsa te chu an va ro chung ang a, an kerek te pawh chu an va ro chung ang a tih kha Kan hriat dan tlangpui a nia. Tichuan tun lai thleng pawh hian hemi thui ka inzirtir dan tlangpuiah chuanin thil tha chu thlan tur, a tha lam kawng chu zawh tur, a dik lam chu thlan tur, a dik lo lam chu thlan loh tur, lui hluan tur, hnawk tur, mau sam tur tih kha a ni tlangpui mai a. Hei kan hla te pawh hla hian duh thlan tur a awm a, ni tin duh thlan tur a awm a ni tih te pawh hi thiam takin Pensi nge Pepsi nge te pawh khan an sa a ni tih kan hria. Amaherawh chu Venian pawh dai deuh hemi thu hi Kraws eng atanga han thlirpui cheu ka duh a ni. Kraws eng atangin i han thlir tak tak teh ang. I hmaah hian nunna leh thihna. Malsawmna leh anchhia ka dah a ni. Nunna chu thlang ro a tih tak a ni. Enge Kraws eng atang hian a awmzia ni ta ang tih hi i han chhuiin i han zir tak tak thei maw tih pawhin ka sawm duh chu a ni. Aw le vei nih hian ka hre dangin Kraws eng a thlir dawn tak tak chuan heng zawng zawng hi thil thleng vek tawh Kraws ah chuan pek vek tawh. Kraws ah chuan hlan vek tawh, nunna pawh hlan kan ni tawh a, thihna pawh a thi a ni tih puan a ni tawh a, chu chu Vania hian kan hre vek a ni. Chu chu a ni Vania hianin kan hre vek chung si hian eng a ti nge nunna chu kan thlan thin loh, eng a ti nge thihna lam pawh kan thlan leh thin loh. A awmzia tak tak hi Vania hianin kan lo zir chiang thin lo a nun aw hi. Ka ti thin a ni. A awmzia tak tak chu nge tih chuan thih nawnna chu Kraws ah pek an nih tawh vek te chu a taka kan puan chhuah chiah hian a ni a ni in ni e min tih zawng zawng in ka ta a ni e a ni e kan tih kan lo puan hian kan lo amen hian in nei a ni min tih zawng zawng te hi a ka ta a ni ka nei a ni kan lo tih hian chu chu ni nunna chu Kan thlang tih na chu. Chutiang bawk chuanin thihna chu thlang suh u, thihna chu pumpe rawh a tih na zawng zawng te pawh hi Kraws ah khan a thi tawh a ni, tih boral a ni, hneh a ni, tih mualpho a ni, a tih zawng zawng kha a mualpho a ni tih ngamna kha thihna chu a thi a ni tih a kan lo hmuh leh vel a, a lo ti ta zel ta a ni. Chu chu mai ni hian pawimawh a ti em em a, hei Word of Faith movement tih lai hian a nasa em em a. Rinna mai ni lovin kha rinna kha a taka puan chhuahna, thua puan chhuahna tak tak hi mai ni hian hei hi a lo pawimawh em em a ni tih mai ni hian kan hre theuh in ka ring a. Kan evangelist Dennis te pawh khan kha kan uar em em a, kha kha mai ni hian ka han sawi thar leh dawn a ni. Chutichuan he chhandamna kan tih ah pawh hian, Chhandamna funah hian thil pahnih a awm a. Chhandamna kan tih hian keini chuan thlarau lam chhandamna chauh hi chhandamna vang kan ti thin a. Kan thih chuan vanram kan kai a tawk hi kan hriat dan tlangpuiin thlarau chhandamna. Amaherawhchu hemi Soteria. An tih Greek tawnga a bakah chuan sozo an tih hian chu mi thlarau chhandamna chauh chu a lo fun tel lo va. Chutah chuan thil pali thlarau chhandamna kan tih hian sual ngaihdamna te, tin taksa damna te pawh hi a lo fun tel a ni. Taksa damna. Tichuanin deliverance an tih ramhuai hnawhchhuah theihna te, huai chi hrang hrang, Heng enge ni mi huatna huai ramhuai te, thinurna ramhuai te, mi ngaihdam theihlohna ramhuai te, zu ruihna ramhuai te, drug uar veina ramhuai te huai chi hrang hrang hnawhchhuah theihna te pawh hi khan pawh kha Bible ah khanin ramhuai a rawn chhuak a, a ti dam a tih khan sawn zawn hmang tho a ni. Khatiang zel khan chu mai ni lovin Damna, taksa damna ka ka sawi tawh maw? Taksa damna, taksa damna ka pahnihna maw? A pathumna deliverance, a palina chuanin hei tunlaia controversial tak mai chu muihimna, hausakna, a retheihna avangin Korinth hnih ah chuanin Isua Krista chu a retheihna avangin lo hausa tur leh Hausa mahse lamah hian vang lo ri thei ta si a tih kha mi hausak ta Krista kan rin avanga hausa tak kha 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 an keng tel bawk a ni tih kha chung ang package pali chu vei hian han khehpui cho ka duh a. Pakhatah chuan thlarau chhandamna ka tih mai sual ngaihdamna hei hi kan chang theuh in ka ring tawh a, amaherawh chu ngaihdam kan nih tak tak na te hi mi tam tak chuan kan awm hlei thei thin lo a ni. Sual kan va tih deuh chauh tak a. A ngaidam ka ni tak tak lo a, Pathian mi ngaidam zo tak tak lo an ti. A ngaidam zo lutuk che i thil tih sual emaw i thil tih that emaw hma hauh tawh khan Krista chuan kha chhandamna pek thei chu a thihna khan pek dawn daih tawh. Lalpa chu hlim rawh se. Amen. Chuvang chuan he thlarau chhandamna ngaidamna hi a takin puan chhuah a ngai thin a ni. Chu tak chu ni, ngaihdam in ni e a tih tawh a chung pawh a ngaihdam kha ni thei lo a ti tih hi sual in a min bei na ah min hneh awrna ber a ni thin a ni. Ngaihdam ka ni tawh, ngaihdam ka ni tawh han tih theih ropui a ni. Ka thianghlim tawh. Krista puan thianghlimna chu sin ṭawm ka ni tawh. Krista chuan min sin ṭawm pui, min min sin pui tawh. Chuvangin sual pakhat mah ka nei lo. Krista Isua ka tan chuan thiam lo chantirna reng a awm tawh lo. Han tih te hi a ropui a ni tak takah chu. Thiam loh channa pakhat mah ka nei tawh lo han tih han sawi tak tak mai hi a ṭul ṭhin a ni. Chu chuan ni tunah hian nunna chu thlang ro han tih mai hi. Nunna chu thlang ro tih thil dang vak a lo ni lo. Krista ngaihdam i nih tawh kha thlang fo thin mai rawh, sawi thin mai rawh, puang puang mai rawh. I thianghlimna te pawh kha Krista chuan tih thianghlim ka ni tawh, ka thianghlim tawh a ni. Kan ka kan sawi kan sawi kha kan taksa kan in a lo a lo zui ta a, tichuan kha khan min hruai thianghlimna tak tak a awm thei zel. Pathian in khawvel a siam lai pawh khan eng a lo awm rawh se tih mai thu hi thil a ti thei lutuk a, tun thlengin eng a lo awm ka ni maw ni. Tiang zel chuan in kan suak pawn thilpui chu a thu in a hau reng mai a, nat lam pawh chutiang bawk chu thu in a ti dam mai a, thu hian thil a ti thei em em a, tiang chuan in ramhuai te pawh thu in a hmu chhuak mai a, thu a kan sawi kha kan nihna min puan zawng zawng, kan nih in ni a min tih zawng zawng te, in chanvo a ni, in ta a ni, Krista rawlawh puitu in ni min tih zawng zawng te, I thlarau chu chhandam a ni tawh a ni min ti teh a ni chiah mai. Tunah hianin mi tam tak chu hei America rama ka hmuh a, ka tum hnua ka hriat chian tak tak em em chu nge tih chu hei chhandamna chungchang kan thlarau chhandamna a ni a hi a lawmawm zia hetah ringawt pawh hian lawm chu sawi tur a dam zia hi kan theihnghilh thin a ni takah chu chu. Khi mai la tunah hian ka thlarau chu chhandam a ni tawh. Han tih ringawt te hi a ropui tur a. Thil dang eng eng emaw min luah tu a lo awm a, Setana min bei a, chumi kha min pawh Setana min beih na hei vawiin hian ka sawi vek hman lo va, lian ber chu enge tih chu Pathian thu in i ni e min tih zawng zawng hi i a ni tak tak lo. Evi leh Adama te Eden huan a a thlen hmanrua ber pawh a Pathian in ei suh u a tih kha. Ei pawhin engmah in ti dawn lo. Pathian thu kha rinawm lo turin a sawi phawt mai, a check phawt mai. Chu chu thleng pawhin Setana hmanrua tha em em mai. Pathian thuin in ni a tih tawh a liam a, a ni tak tak lo ang a ti Setana aw a ni. Chuvang chuan vei ni hianin. Vanram ka thlarau chu chhandam a ni tawh, Krista'n min lei tawh, thisen min tlan tawh, chuvangin thi mai la tak a ni, vanram ka kai dawn tak tih hi khawvel sumin a lei thei lo, a engmah in a lei thei lo, hei mi a ringawt pawh hian veni hian lawm awm a ni, hei khawi kan puang kan puang tih tur a ni kha kan sawi hmasa duh a, pakhatna pahnihna chuanin. Natna laka chhandamna, Hei pawh hi taksa na tak tak pawh hi he chhandamna hian a funah hian a tel a ni, a package ah hian a tel a ni. A vawkna hual a tihdam in ni tawh tih Petera thawlah te kan hmu a, Isai ziakah te pawh kan hmu a. Chu mi Isai ziakna chu a sawi te Petera a chawhni thu a sawi te kha a tak tak a ni. A ruakna rual a tihdam, kan taksa tihdam a ni tawh. Kan la zawng zawng te pawh tihdam a ni tawh tih hi vawi nei hianin pawm harsa kan ti thin a, kan han puang thin a, kan han sawi thin a, mahse a tak takin kan dam chuang si lo a, tah chuan kan buai leh thin. Mahse lungngaihsawh kan hian thu thil tih theih zia hi ka chiang lo. Kha ka chi i va duh ta ni, ka dam tawh Krista chuan ka dam tawh. Ka na zawng zawng te, ka cancer na te pawh, ah ka thisen sa te pawh ni se, ka zunthlum pawh ni se la, tunah hian kei pawh i zunthlum te ka nei tho a ni. Mahse ka puang zel tho a ni. Ka puang zel tho. Ka Krista chuan ka dam tawh tlat a ni. Chuvang chuan khami kan puan na ngamna te, kan puan kan puanna te kha a pawimawh ta a ni. Chu chuan i vawiin hianin nunna chu thlang rawh u a ti chu. Thil lo awm tur kha tih ni loin a ni tawh sa kha puan puan mai tur. Chu chu nunna chu thlang kan awm thei. Kan dam tawh a ni. Krista chu min dam tawh. Chutah chhan chhan danna package ah hian sawt zo a ti khan a tel vek tawh a ni. Ka vawiin ka sawi duh a. Tichuanin ah ramhuai hemi deliverance an tih te hi ramhuai hnawhchhuah na te tuna huai chi hrang hrang ah hnawhchhuah te pawh hi hemi chhandamna package ah hian a tel vek tawh a ni. Chu chu hei ramhuai te hi tun hma chuan hei ka lo ring ve tak tak mang lo i ti mai teh ang, sawi tawp mai teh ang. Hei pu Duhma te ka zirtir lai chuan ka ring leh chiam lo tilai khanin Mizorama an mithiam ber Reverend Zairema Jonathan leh kha thawn hrilhfiahna ka chhiar lai ramhuai te chu ka lai thil a lo awm lai a awm tawh tak tak lo hmanlai chuan Hmanlai tam viau siam tur lai a awm tawh si lo chu enge awm siam hian ka ti mai mai ang. Chutah chuan ka a ni dawn tak e ka ti mai mai ang. Rambuai mahse kha kha chu ah keimah ngei tun hma pawl sarih pawl hian vel ka ni lai rambuai hian ka inbuan chiam lai te kha kha te kha ka hre tawh lo a ni. Mahse rambuai a awm tak tak a ni. Keimah ngei pawn ka buan ve lo tlat a ni. Kan kawm thlang thlang leh vel khat khat takah hianin nghawng un nghawng lian deuh mai nghawng huan hi a awm a tah chuan a hmuh hian lehkha ka siam thin a ve kha chu khanin ramhuai hual paruk pasarih vel mai hi i rawn bei ta fei leh ka ka rah ka inbuan a ka hlau em em mai min han chhun lum dawn chiah a Isua hmingin Isua ka lam ta a ni Isua hming kan lam chiah a tlan chhe ta vek mai. Chu zirna te pawh tak takah chuan min ti dal thei nia aw, eng nge pawhin ka dal nasa tawh a nia tih kha. Hei tun hnuah hian ka in reveal leh a ni kha chu. Mahnia Denise te lo kha a a duhsak tu te hetah hian Bible sikul te kal leh la sawm ram hemi kohhran lian tak tak ten a recognize school ah hianin zir leh la tichuanin i rawngbawlna te pawh hi a tla leh zual ang a, e chutiang engkhat chu i rawn chhuah chuan Tun anga ram thil ve na zawng zawng hi a reh vek ang. Tumah a piang pawh hian pawh hrilh mai a ni ani chu. Taxi a chuan pawn a hrilh a, thlawhna a chuan pawn a hrilh a, khawiah pawh kal ila khatiang ang i tih chak na awm ang kha a reh vek ang ka ti mai a ni. Chu chu a ni tak takah chuan zirna kha hawi fim a ngai khawp mai. Chutiang chuanin heng ramhuai hian tak tak a awm a ni tih te hi tunah chuanin ka fiah ta em em chuvang chuan I taksa in ke leh rain chhit thleng ah pawh khan khawi lai khan nge ramhuai lo la chambang i thinlung khawi lai khan nge huatna ramhuai lo la chambang mi ngaihdam thei lo na ramhuai lo la chambang hurna thlarau te pawh khawi lai nge dik lo taka sex hman duhna thlarau te pawh lo la chambang khang zawng khan zu in duhna zu ruih duhna thlarau te pawh khawi lai lo ta khang zawng zawng khan Isua Krista min kan hnawt chhuak e han ti mai rawh thu hian thil a ti thei lutuk mai unau te. Hnawt chhuak piak piak na a chhuak ngei dawn. Chu chu helai thu kan sawi lawk anga Jacob-a ni lo a. Kolosa Kolosa bung hnih thuah khan kan hmu a, Kolosa bung hnih thuah khanin hei hi a sap rawng hian a fiah em em mai a, rambuai te tlawh tawh zia te hetah hian chiang takin kan hmu a, hetah hianin Kolosa bung hnih thuah chuanin Chang 14 a ni. Pum chang 14 pawh hianin hei nakinah pawh kan sawi leh khawp ang a, Batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min do dan thin chu a thlai bo tawh si a, chu ngei chu Kraws ah khan a la kiang ta a, tin lalna leh thuneihna te chu hlik thla in chu Kraws ah chuan chung te chu neihin a langin hriat tir nan hmang ta e. Lalna leh thuneihna tih hi ramhuai Setana a ni a, chu ang zawng zawng chu Kraws-ah khan a let vek tawh a ni tih rin hi kan hriat a ngai a. Chuvangin heng ramhuai te, sual thil thiltihna zawng zawng keimah tia la cham bang awm zawng zawng te hi Krista chuan a hneh vek tawh a, Kraws-ah khan tih thih a ni vek tawh a, Kraws-ah chuan hneh a ni tawh a ni tih kan puan fo a, chuti chuan kan nun nitina kan nun harsatna zawng zawngah te pawh hian heng te hi a taka Kan ka kan puan chhuah a ngai a ni tih kha ka sawi leh dawn a ni. Hun te kal pawh tawh ka han tan chhe deuh hlek ang a, a pathum a palina ah chuanin hmuingilna, hausakna, tluanna hei pawh hi chhan danna package unah khan a tel tlat a ni. Kha ni tunah khanin he hmuingilna te Korinth nih Bukria thuah chuanin Krista Isua chu a retheihna avangin a hausa tur leh hausa mahse ram mahni avanga a lo rethei tak zia kha i hre sia te a ni. Kha hausakna tih kha Taksa hausa tak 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 an hei tur laia controversial em em a, prosperity gospel te an tih sak a, mahse hei a tel tho a ni. Chuvangin heti hian he hausakna, luingilna, tluanna heng zawng zawng pawh hi kan puan a ngai a ni. Tak kut ka kar nge heti pawh hi kan sawi chhuah thin a ngai a ni. Kan hma lam hun te pawh hi kan prophesy a ngai a ni ka ti dawn a ni. I hma lam hun hi a bright lutuk, i bula mi kha i hma lam hun hi a bright lutuk a ti deuh. Chu chu ni kan puan kan tawngka kan sawi chhuah kan sawi chhuah thin kha a pawimawh lutuk a ni. Hei Maryland chuan Pu Zo a chang zo lian an sawi mahni chu ka fanu hi tuna i Mawitei saw a pian hlim leh a rawn kulh tlem a rawn en deuh hian a te deuh a hming a puar viau mai a. Hei chu ka te dawn ve an ti deuh zet a ni. Chu a te dawn ve an tih khan a te tak tak mai. Mak deuh mai nia. Heta ram khan a en lian dawn lutuk a, hmel tha dawn lutuk han tih sela, nula lian pui mai hmel tha pui a rawn chhuak mai dawn. Kan tawngkam hi a pawimawh lutuk, i tlak tlai lo lutuk, i fel lo lutuk, i nikhua lo lutuk, i ti dik lo tur, i fel lutuk, i tha lutuk, a la tha chiah lo a nih pawn, i la tha dawn a ni, i la tha dawn, i la hui ngil dawn. I thil tih ta i la tluang zel dawn, i hna te pawh i la kaisang zel dawn, hei Pathian thu chhan lam hian a ken tel tlat a ni. Lalpa chu ken rawh se. Chuvangin Pathian hian hi kan puan kan pe leh a, chutiang bawk chuanin a vai kan sawi seng lo ang a, a letling thawk a thihna pawh hi a thih zia hi kan puan kan puan a ngai tho a ni. Chutiang ka sawi cham chiah kha a letling thawk a ni. Helaiah thihna, inhma nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah a ni. A tih ah hian thihna kan sual te a thi vek tawh a ni. Krista chuanin tih thi ka nih tawhna te khang zawng zawng kha a takin kan puang chhuak thin tur a ni. A takin kan sawi thin tur a ni. Lalpa keimah hian engmah fel lo reng reng awm tawh lo, heng zawng zawng fel lo nei zawng zawng a mite tan hi sawisel a zawng zawng pawh a thi vek tawh. Heng zawng zawng hi mi ngaidam vek tawh. Than ti hmiah hmiah mai rawh, ropui deuh mai ni he thil thihna hi puan chhuah a ngai tho tawh. Thihna hi thlan han tih hian thlan tan chuan ni lo mahse a thih zia hi sawi sawi a ngai a thi vek tawh. Chutiang zia chuanin taksa damna te pawh hi ka taksa hri awm zawng zawng hi a thi vek tawh ti mai rawh. Kan sa hri pawh ni se, a rulu pawh ni se la, eng hri pawh ni se la, eng natna hri pawh ni se la, heng zawng zawng i taksa awm zawng zawng thi vek. Isua Krista vengin hmingin lo thi vek rawh se han ti la, a thi mai ang. Hei a mak khawp mai a, vawi leh khatah chuan a thi hi hmu lo mai thei, puang puang mai rawh. Lal Isua pawh khan thu a Theipui hau hlum lai te khan vei leh khat khan thi chuang hle a la a la hring duk tho a, a tuk Jerusalem ah an va kal a, an haw leh a, an va kal leh tung leh Bethany atanga an la haw leh a, an i thum ni rinna vel an vel en teh lalpa hei mahni hau hlum kha a thi a zum chawpin a ro vem nia mawle ti mai thu a khang zawng zawng thin. A thihna thu kan puan kan puan kan hau tum khan a tak takin kan hal lo thil thei a ni tih mai ni hian thil nawn leh a ngai. Tichuan Ngawi ngil a pawh chuti bawk chuan ngawi ngil lohna tuan lohna kan tih ang chi zawng zawng ten carbs an ti a maw sap tluk chuan ih tuna an chhiat hi tak pawh hi hei hi an chhiat hi hlawh ro hlawh hlawh reng reng lo tur a nia mahni pawh hi a i fel lo lutuk tha lo lutuk mihring khat chuan an chhiat hi fourth generation thlengin a la awm a ni tih tunlai thlengin an ring a ni mahse hei cross a tawp vek tawh tunlai chu ringtu thenkhat chuan hei hi an chhiat chu mi a pi leh pu te an chhiat nia chuti khat diak nia an ring em em mahse langin heng zawng zawng cross ah chuan Tih thian ni vek tawh a, kha kha a nia chin a sap pe lo ka han chhiar tak i Kolosa bung Kolosa thawn hnih Kolosa bung hnih thu ah khanin sap tawng chuan having a tin a ziak a ni having cancelled and blotted out and wiped away the hot the handwriting of the note with its legal decrees and demands which was in force and stood against us a ti a ni. This a ti leh ta tichuanin or aw he set aside and cleared completely out of our way by nailing it to the cross. Hei lai lo ngai tho. God disarmed the principalities and powers that were raged against us and made a bold display and public example of them in triumphing over them in him and in it a ti dan te chu cross ah khan ti dan nia. Heta ka sawi duh chu nge tih chuanin hemi hi Mizo Bible ah chuan tlemin a fiah loh deuh a, sap in a sawi duh dan tak chu nge tih chuan cross a Krista thih rual khan khen beh a nih rual khan heng thupek dan thupek ka ziak zawng zawng te khen beh a ni a tih khi a ni a tih thu ka sawi rual khan hetah hian Setana chu hemi Principalities and powers thu neihna leh power chu zawng zawng te hi heng zawng zawng te hi mipui en lamah a siam ta a ni a ti a ni. Han ropui lutuk e. Mipui en lamah tih chu nge tih chuanin hmanlaiin ram leh ram a indawhin an zina ram te an sipai huai te kha an va do a an va hneh khan lehlam ral sipai an hotu an zina ram te kha an kut zungpui an tan sak a chu chu eng nge awmzia tih chuanin tun hnuah engtik kah mah Ngun hnan hi i hum tawh lo tih na ni. An kut reng an zum pui an tan sak leh chu chu eng nge tih chuanin tun hnuah engtik kah mah thal ngur hi i huan tawh dawn lo tih na. An ke zum pui ve ve an tan sak a chu chu eng nge tih chuanin i tlan thei dawn tawh lo. Khati khan a rawn chaih lut a khaw chhungah khan naupang leh mipui te en nawm a rawn siam khan chutiang chiah chuan Setana hi Cross ah khan a tlawm tawh a ni. Tlawm tawh hi lo kan lo do kan lo do le a tlawm reng dawn ni tih puang mai rawh. Ennawmah Pathianin Kraws-ah khan siam tawh a ti mual pho tawh a, chu tak chu ni pai nei hianin pawimawh em em mai, mi chak lo em em mai hi keimah ni ah hianin kan phal na loin kan chhung a lut thei lo a, kawng kan lo hawn chiah kha thihna kan thlang a ni ta zawk hetiang ni Lalpa chu thil rawh se. Kawng kan lo hawn chiah khan amah chakna a nei tawh lo, kut bur ke bur. Ku zungpui bul, ke zungpui bul tawh. Mahse kan lo hawn chiah khanin keimahni chak hmang khan a indar chhuak mai thin a, itna te, chakna te leh mi huatna te kha tir chu hreng khan kan ngaihtuahna, imagination, ah hian kulh a rawn siam thin. Chuvang hian ku en hian i hria maw tih kha kan han sawi leh duah a ni. Tichuan tawp berah chuan chu huan tawh a, an sawm a, tawp tunlai heta ka rawn kal a min zawh tam ber chu a ngaih chuan Daddy se rawngbawlna ka tha chu ka ti vek a, a tawp a tawng hriat loh kha eng nge ngaih ta min ti a ni. Zirlai ang sawi ka duh a, a chhan chu hei pawimawh em em a ni, kei pawh ka ngaithiam lo a ni, ka ngaithiam lo hle a, ka chu chu pawh ka ti hran pah lo, min han tirtir a ni tawpah pawh ka han ti mai a, tawng hriat loh tur khanin tih dan zawng zawng te kha sawi a, ka hi an thawk tur te tichuanin ka a a ti rawh ti rawh mai a. Pu Vula chu sawi kha tawng hriat loh chhar leh nen tawng hriat chhuak te lo hman a. A ti mai khan emaw mahse ema leh ema ka engkim hian tho a chang te ni mahse pawh an chang te ni chuan tu ah pawh khan a a sawi tam tak a an kum a mi kha tam tak a awm a mahse langin hei hi ka sawi duh a hei hian testimony tuna kan sawi tak zawng zawng Nunna chu thlang rawh u tih leh thihna chu a thi a ni tih pawh rawh u zawng zawng kha effective taka kan hman thei dan a awm chu chu pawh hian kan sawi duh a. Tihian Oklahoma thu a sawi khan. Ka lo en reng a, tah chuan sap tawnga sawi khan a sawi sawi kha mi a tawp a, enge ni tawng hriat lo chungchang thlarau thil pek thlarau baptisma chungchang sawi khan ka harh ve ta hawk mai ni ti chu mai nia ula tur test mai nia ka sawi duai nia chuan hian tawng hriat lo hi ka pawm tawh nia aw ti pawh hian hriat lo ka hmang ve zauh zauh tawh nia a chu tha pawimawh em em hi amah pawn A rawngbawlna zawng zawng a hmawr bawk nan a hmawr khai a tawp a khaikhawm nan hmang thin chu chu ania thil na mai lo ni lo han ti leh mahse chu i hrethiam lo nih pawn mak ka ti lo i ka enge ni hei hi chu kei pawn ka hrethiam lo a hei chu i chutia enge ni in in dem thei pawh a ni lo va kei pawn tunhma chu ka ka chan vak bik lo avang khanin kha kha ka hrethiam lutuk tlat zeuh tih ka sawi hmasa duh a amah chu ka tah khanin sap rawng a sawi atang kha ka lo hre ve chiah ta a ni sap rawng a sawi kha. A letling tur chuan in mahni tukin tawng khan a letling zat chiah thiam khawp mai a, mi khen deuh tih vel kha tam khawp mai a. Tawp a sawi tak a. Rak sawi tak a a sa ka a sawi kha kan pian thar khan a ti a ni. Thlarau kan chang a, chatuan leh thlarau kan chang a, chhandamna thlarau, thi hnu thi khua vanram kai tur thlarau kan chang a, chu chu tui chhun chhuang hi a ni a ni. Tui chhun chhuah uai a ni. Tichuanin, chumi chu Pathian rawng kan va bawl ta a, ramhuai te kan va hnawt chhuak a, an chhuak hlei thei lo va, natna te kan va ti dam a, an dam hlei thei lo va. Tichuanin, ah, sual chi hrang hrang te kan han bang tur leh, ah, thi tur in kan va tuam a, an bang thei lo va, thi thei lo va. Tiang chuan hausakna pawh kan han sawi a, a engmah chuan na tak tak pawh an thei lo va. Tih zawng zawng kha an sawi ta. Kha kha tui chhun chhuah ang hi ni ta. Kan bang ang ta chuan Lalpa ka ti nge hetiang a, ka rawn bawlna tlak thei reng lo ang a tia kan zawt a. Lalpa chuan ti hian a rawn chhang ta ta chuan powerful em em mai thlarau thil pek baptisma hi ila mamawh lo min ti a tih kha ka man fuh ta chu chu mi thlarau thil pek thlarau powerful em em mai thlarau eng nge ni gift kha maw thlarau thil pek kha khami thlarau baptisma kha Khami kha kan lo la mamawh a ni. Hei keini chuan kan tlangpuiin a thlarau chu kan chang reng dawn lo, enge ngai dawn han ba dawn leh ngai dawn a, hei thlarau kan kan nei reng dawn lo, kan thlarau chu Krista rual kai thawn tawh a, chuvangin van hun pawh chhut tir reng tawh a kan ti mai a. Mahse khami kha a lo tawk lo a ni tih kha a sawi zat rawng a sawi kha ngaihthlak reng a, ka pawh ve ta hawk mai tah chuanin he ni tak e, he thlarau thil thei em em mai, powerful em em mai hi a ni chuan river ang a ni. Tui bik maw, tui lian pui ang mai hi nia, a luang hum hum mai a, chu chu mi eng anga hausa pawhin hei hi ka tui a ni, hei hi ka river a ni tiin an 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 sawi thei lo. Tumahin eng anga khawvelah hian hausa pawhin river pakhat a pumpui a pumbil thei hi an la awm lo a ti kha mi ti ka chhuak ta tah chuan river kha an lo awm a ni. Chu river nena thlarau power nena rawng kan bawl khan tuna kan sawi tak zawng zawng Nunna chu thlang ro tih kan va puan khan a effective zual bik a ni. Chutiang bawk chuan thihna chu a thih zia sawi ro tih khan a effective zual bik a ni. Chumi zingah chuanin a langsar ber chu tawng hriat lo hian in ka ni. Erawh chu lem a har deuh ṭeuh mai ka ro. Mahse ka pawm tlat a ni. Tawng hriat lo hi hei hi tunah motor thar in fapa in a rawn leng a rawn hawng a, amah in hmu hma hma atang khanin a stereo ri kha ta a motor thar a lo fapa in a rawn lei kha tih ang khan he tawng hriat lo mina A chan chuan khang thil pek zawng zawng ramhuai hnuah chhuah theihna te, damlo tih theihna te, natna tih dam theihna te khang zawng zawng kha a chang nghal a ni tih kha a tawpah pawimawh em em mai a huah pawh sawi lawk ka reh se khang a tawp leh tur pawh a kan chan thin lo avang hian alawm kan nitin nun kan ringtu nun kan chauh thin tak takah chuan i tawngtai kha effective lo hian a sin a, thlarau power i nei lo alawm kha kha dil leh thin rawh. Kha kha kan chan hma loh chu Pathian hian min pe turin kan thil tur a ni. Khami an rawng kan bawl chiah khan rawng bawlna chu a lo kal leh dawn kan hmu chhuak ta chu a ka lawm ta em em mai chu va ni hian chu rawng bawlna effective tak mai a he thihna nunna chu thlang rawh u inhma nunna leh thihna a awm rup mai chuan nunna thlang rawh u thihna chu kuang mai rawh tih zawng zawng effective a hmang thei tur hian thlarau thil tih theihna thlarau powerful em em mai kan pian thar lai a tui chhun chhuah anga kan keimahni tan chauh a ni lo, kan chan kha ni lo thlarau thil tih theihna thar dang kan chan hi a ngai a ni tih pawhin hian ka sawi theih tawh ang se, a thu ka sawi te kan zan tan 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 nan min sawm sak ang se. Amen.